Thlang ve ta hlol nei pathian zara hetiang lampang tlang dunga hianin wang chia te pawh kha awma ma se pen hle deuh hleka kan kal talawa nom hi vel pawh hi Theihtawp khawp ma se ni chu sa deuh tlai a thing phun a te ho hi a len hun a nuamang pilal sang zuri sai lo masabera ps chong thu ko ngai san hei kan hnam pui puzir sang zel hnam te hei ka hremi lo reverend thang ngura pu james zo khu ma hei po thu le hla thiam lal tran puya sial su kan i don hei chu chuan siam liana hei hi arvan lo ma hei kami ngai san lutuk te kan tia ani bok chuan pinu chungi hi chu kan tha thawang no pang zirlai bua ral ngama pawh chuan pu e soi hlir ka hmu hetlai hi hei pawh he ta pu van mawi la phuat zasiama hei hi chu ami pui nol pui chuan kan hre vak lo anga reverend sai ai thanga hei heng te pawh hi ka hra viau lo ke hian puke silal vung ero chu kan hria zik pui pa hrawvala aizawl lal khami fapa khania sizat hula pawh ka hria a hei hi chu kho har hla phuah pulian dal te pawh zai thiam bawkang ani chu pi pu chhuah tlang ti satu khani puke zawla ania siam kima pu siam professor hi siam kima ni mo he tai hian suak lian a awm hei pawh hi midel suak lian a hla phuh thiam kha ania puvan khama chu pivan hnupui te pa kha ania infobikes mun te pu captaincy khuma ania hei Mizo Shakespeare Jeff lal dai lawa ma fa te pawh hi da sedal thang na kin aro kunga rel kam lala hi pawh muna kalang dan hi reverend liang khaya professor sor lal tlawng lian doctor lal tlawng lian a khiang te pa hi nge pu kha apu ning ka hria si thiamlo ya hei ka ngai sang i enge kha eng official nge ka sei mai dona sorry lunglei pa kha nia sial ton official ti ziak tu mole lal oi thang pa sai hnu na leng lal hei hi chuan lal zui thangan novelist masaber ani hi elbiak liana hei pawh novel masa hoilo pari thon thu thoi mi te trong hi lal zawa chu kan hri ang fam lal zawa kan ti thin khamo arpui chhumu pawh lai thang puya midel ni chunga mit var te aya pathian hmu fia mizo hla phuat tu dang te ang lo tak anun hlui zia christian hla tha tak phuat tu ani kap hle pawh hi ka hria mizo essay masa hlir tu mizo novel masa chhingpui ziak tu hla phuat thiam zo fa te thilung anung rengang tia kha ho zong kha ania a bak hi chu hei chei mawi khawp mai a hetlai hian tu te kan da kan han enang pa te a khawbung
kho bung hi sang hat zakwa le pathum mani chuan centenary lawm to ni hi hi ni a la kung pui mual an ti chu comment te hi han pe hi kan tum fe thiam box si lo kha jong han ni mai te se a vo in a tan chuan mo em ei ta hi nge building te na vel ni hi lu thei hal mi pu van lo ma kan mu hal chuan soi lo meng tin lo en mero sa ting la ya thlan lung nei tu au te vek tho khan ni u ta hu pu van khamal le van bu ka ti ne ra nga ma te ho khamo kan pi te pu van mo te ania e silver jubilee la kung pui mua isi zo ram sang li na he ta mi hi nuai za ami pa hos ni box si ngai zo kong lai na sum nuai za lo put peng tu an pu ha ne ati po ka ring lo te veli la pies song thu ji sang zela si thum lo ya jeff lo dai lo ha ke zo la sem ki magic pui pa yang khaya man Theihtawp Theihtawp em hoi Mizo reverence saya ai thanga esai lira pinu chungi patna stream masaber kani ka ria pinu chungi ka ria so lo chuan pisang zoli beng be he te hi oma pisang zoli bek a phei kho apuan thui par asam khui pinu chungi sam khui oi ke an zawk to chuan mi hi ani deuh mai i alu man ha som ni ania gate entry kha chuan tuna mi kha kan lu le na kha nge kha ani boka som ni tho chuan kan zuang gate khania meron tlo le thinang chu Inlo te po nei ni hi www.lakungpui.com te po da nge